Hello hei weekend hmang turin tualbungah kan chho leh a umm lo ah kan kal chak deuh a ih vawiin hi inrinni a ni a ni engzat nge vawiin ka hre miah lo ni 26 aw inrinni nia. Chuan tunah lo ah kan kal dawn a, nuam dawn khawp mai. A hmuhnawm emaw hmuhnawm lo emaw a boruak hrim hrim hi nuam a, min lo en zel dawn nia. Aw hei te hi sakuh thang an kamna hlui a nih hi ka lo hre ngai lo a sakuh thang an kamna hlui tihian kan kal zel a umm Kan la thleng thla lo deuh va, hlo tur te kan kap ang a, hmarcha pui te hmarcha te te kan la ang a, lak tur hi a tam lutuk tawh lo va, nuam dawn khawp mai umm tihian U Lalpuia'n hlo tur a kap mek a ni hei tihian hnim hi a to ve nasa em em a saw sawtah sawn ka nu a awm a. Umm a inhmeh khawp mai la hawi la aw bye bye hman mahni ah eh kan tualbung a kan inthlang a theihai awm lai a ka theihai ei sawk sawk kha a lo en a chil a lo put lutuk a. Aw hei thang chep eh hei hi tian thang an la kam mek tawh ma hei a thang a a la a la e e tah hianin sazu te eng nge kha eng eng nge thehlei te khang ang kha. Maw? E sava pawh aw tihian Mihring kut mihring kut pawh awk thei tho Ui enim aw hei fu umm fu vek a nih hi fu te a nih chu a hriat loh theih sia aw. Chuanin lian deuh deuhin a rawn awm thei dawn lo tih a ni ta. Heng hi a sawr a an sawr chi ber kha a ni chuang lo em mi? Hei an ka sa a tam lutuk a hei tam em ka la hnem tawh em. A par awmna hi ka duh tam lutuk lo va an ka sa in duh ve em in ngaina ve em engtin nge an siam dan thin chu tlang a tlangpui chuan kan chhum a a thenin kan to a a changin a kan theih bawk a mahse tauh hian tauh hian a tui ber a. Hiar lutuk ang chi kha ka ngaina lutuk lo a mahse hemi chu a hiar ve mai thei tiraw? A hiar lo. Hiar lo maw? Seh vak vak lui lo maw? Thlam kan thleng a. Hmarcha kan lo dawn ni. Hei ka thlam bul chiah ah hian hei tamasin Kan lo ang. Heng hi hmarcha te, hmarcha pui ni si lo mahse hmarcha engtin nge a lian a te a te lian chi a nih hi maw. Inrinni leh chawlhni hmang turin kan kal a tihian inrinni ah lo ah kan kal a nuam thin khawp mai. Hei hmarcha a aia chiang zawkin ka rawn la ang. Sam chawk te an thur te a awm a hei hetlai hi sap hmarcha a nih hi nge hmarcha pui ka lo ve hman dawn lo tlat kan lo ve char char ange. A lo char char ang e heng ho hi maw mawi sin. Ka kawrah thlamuang deuhin a rawn fu nih chu mawi sin. Umm a la chiah ang ta chiah. Hei sam chawk te. Bawkbawn. Hei hmarcha te ania hei tel a hnem em a lum lutuk a sa lutuk a hei hmarcha pui wow ka la hnem asin haha hnem em hei khau a lo awm nih hi chuan hei heta hi kan chhun mai an bai tur a ni bawk a hmarcha te leh hmarcha pui hi chu tih pawlh loh tur ania. Hmarchapui a sen tha vut vut a mawi sin a thak ngawt ang thlan hlup tawh mai. Umm hei kan pa in kan chhun ei tur mai an a hik mek a tui dawn ania aw ani hi eirawng bawl tu ber a kan hman thin ania lo ah chuan tui tawkin mai an alo bai dawn ani hei aw aw chuan hei hi samtawk leh hmarchapui hmarcha te berul. Hei hetah te ang kan ti suah suah tawh a nuam dawn khawp mai tui dawn. Aw ti hianin ehh hmarcha te hi hei u ami ni hi hmeltha tualbung nu hmeltha ni hi u ami hian ten a tuam anga aw le ti rawh le aw a tuam anga chuan mai an baiah ten a thlak tawp anga. Chuan nga keimah ka ti mai ang. Hei ka nu in a rawn la leh teuh va bawk a sam chawk leh enteh nu hei hi a chi tur atana ka dah hran a chhe deuh ka dah hran aw ti hian hei awii bawkbawn hmel mawi hmeltha. Hmelthat zia hi rawng hi a fai a fresh tawp mai a ni mawi tawp aw tunah hianin mai a la thlak tur awi hei chu a van khi em em a chhia mawn ve che ka la tho ang aw chuan awi berul ka van la thiam lo em em pang ang awm ang em le. Ula pui pang ang awm ngai em? Awi a lian lutuk hei te hi a che chhia ang a hei lian rap thlak chuan a chang mah mah tawh maw a thlak thei deuh ang em? A dang a la awm ang em aw tiang thlam bul te ah hian a awm a hei heng ho hi mai an baiah kan thlak ang a chi tur atan ka nu in a lo dah tha lo nih pawhin. Min hau tawh mai rawh se. Tih ngaihna awm tawh lo, kan lo tawh tho tho. Tui dawn em? Mathei lo hi tui ang. Hei samchawk bag khat. Hei hmarcha pui kha hmarcha te leh a chi tur changkha leh berul. A thiam loh zawngin a sa tam lo ti reng a. Hei hi aw. Hei aw. Ka sat lo ang ka zai mai ang. Ka zai mai. Kan chaw eina tur ania. A thlang ami hi aw. Ka zai leh zel mai ang. Sah chuan ka sat thiam lo ang. A hma pawn changel kha balhla ka ti vek a. Min rawn nuih nasa thei mai. Pahnih. Heta mi hma lai lian deuh kher a ngai em? Ngai lo. Heta mi hi aw. Kan chu eina tur anih hi changel. Ka zai mai. A lian tha khawp mai. Hei in teh hei hi tam lutuk a hei la teh hmarcha kha awi mawi siau siau tam lutuk thlam bulah hmarcha. A ni lo a zuah a ni lo vang a. A mawm ngang mai hei te hi. Aw hei hi sweet corn a nia ih hnip ah a thlum a laiah khan ka dah tawp dawn a ni e. U ami bekang um han awm se aw tui dawn asin le. Thar leh dawn tawh lo a thar lo chu um hi ka hreh deuh thin a. Chuan hei ka rawn bun hlawm mai dawn a ni. Nau ah khan tui ka daih la hei nau awm hi. Ani hemi. Ulalpuia han min nuih reng min la nuih char char. A man lo lutuk. Hrilh chawp char char ka ngai sia tawh. I fe tam ve thei ko che i ding a che i thin a tai. Hetah hetah hian ka vawi khat kalna saw mi lehlamah sawn. Lawm a ru thin le khan pe ve duah duah zel. Aw tahan kan kel bial pum pum mai ni. Kan kel bial vek a kan leng vek thei lo. A ta chawpa thil hi inhrilh zel a ngai tlat. A ta kham a mi a rawn sawk phawt. La i ti bawk ang che. Tui ngawt ang. A tlak a eng lo ka hlau a zawk a. Lo veng dawn ni. Lo veng rawh aw. No kha la ngai tel ang. Hawk peih ka hawk ve peih ka pawh ka hawk peih la. Ui tui dawn lutuk. Sa. Wow. Mai an bal sam tawk bawkbawn berul hmarchapui chuan khanah khan dal a awm bawk a hei a mai an tui a nia tui tui dawn chu hei dal a tla chawp deuhin kan ti a. Ahh hei hi fian hi dal suah nan hmang mai ang aw dal chawm duh tan a chawm thei a hei dal chi leh hmarcha nen tui dawn khawp mai hei heti mi hi ih pawt tura kan hruai nia chaw kawr pawn ah sawn hetah hian a tui kha ahh kharek hnah. A ni lo, kharek leh changkha inang lo mi? E, changkha hnah a nih hi. Fian a lo awm em? Fian teh ho kha khawiah nge? Khami plate ah khan a awm lo maw? Lo a ngai mai thei. Oi, spider nen. Lo kal. A ramah kan awm miau hek alawm tiraw. Kha. Kan kal kha tawh bawk a nuam khawp mai vawiin chu mahse Duh aiin ni a set deuh mah. Zual pui kan zai ki lawk dawn. Chu ei laiin zai loh tur an an leng tar duah. Vawiin chuan tih kha ta ang. Ah kan ei thei e. Vawiin chuan ram tuan kan ring. Amah kan ei a nia. E e hei hmarcha kan kan phum kha nih hi. Aw khawi kan rawt ang. Rawt a ngai lo te khan dah tlang in a duh duh khan. Awi a sa lutuk mahse khawvel ram zau ah hian. Nasa khawp mai. Ui tui dawn lutuk. Khawiah ka dah dawn? Tan aw. Sweet corn kan hmeh tel dawn nih hi. Tui dawn e. Aw aw bar tawn tawn hi. In thu dan kha a rem hlawm em? Rem e. Kan ei zawn. Ei zawh hunah ei ve. A tui lutuk. Hmai mawi bei chhuah a nih hi. Bai kha chin a lem. A lem. Oi ka ka tem a tui tak a ni. Tlem te chu kha kha ka lo pawlh ve. Kan zo a hei. Kan zo chiah a motor a va la ang a saw kan pa ni saw a bawn khawp mai. A pa khawp mai a hah ve khawp ang umm hetiang chiang zawkin umm hei u Lalpuia te u Ami te ka nu te kan kan zo a thlam atangin hei kawngpui kan chhuak chho chiah tah hian vai an sam tawk bawkbawn berul changkha. Tih vel te a awm a chuan maipawl te bal te a ni hei hei eng nge kha hei eng nge chhip purun maw purun zung in kan thleng a heng ho hi kan lak chu nia. Hei hmarcha te hei hmarcha pui sen tha vawt vawt khawp a ni ti zawng kha ni leh phawt mai sela min lo thlir tu zawng zawng te chungah kan lawm a inzavaiin bye bye vek u le.